Min September ni 13 2022 khan Delhi-a Thenzawl Field veng nula kum 26 a upa Lalruatkimi Tetei tia an ko thin chuan vanduaina a tawk hlauh mai a, nunna a chan a nih kha. He thil hian sawi zui a hlawh hle a, a rilru nat thlak hle bawk ang. Awle, subscriber duhawm tak tak te, hna kan thawh theih loh avangin kan rilru a lo hah a nih pawhin kan phone hmanga pawisa kan thawh chhuah ve theihna tur Rami Circle hi ka lo hmelhriat tir lawk ang che u. Rami ah hian offer leh reward tha tak tak pek thin a nih bakah za ah za in a him a, dan ang taka pawisa hlawh chhuah theihna gaming apps a ni. I khel thiam viau a nih chuan Rami Circle atang hian chengvai bel che khat thleng a hlawh theih bakah Pawisa hlawh tur ang zawnga i khel peih lo a nih pawn he apps ah hian games khel thiam tak ni turin i practice char char thei tho. Gaming app dang ang lo takin Rummy Circle atanga kan pawisa hlawh chhuah te hi lak chhuah awlsam em em a, Paytm leh PhonePe hmangin engtik lai pawhin credit leh deposit a tih theih reng bakah bonus an pe tha thei hle bawk. Tin Rummy hi a smooth avangin khel a nuam em em a, landscape mode a dahin background voice zawng zawng a ngaihthlak theih bawk a ni. Description a link ka dah hian lo lut ula, sum hlawh chhuak turin han khel ve teh u le. Game involves an elements of financial risks and may be addicted. Please play responsibly at your own risk. He vanduaina thleng chungchangah hian investigation kalpui mek a nih avangin mahni rin dan leh tlangkam titi mai mai lo sawi punlun a fuh lova, Chuvangin tun tumah pawh hian Thenzawl leh a chhehvela chanchin bular tak Vantawng Editor Pu Liantluanga Renthlei hnen atanga kan thudawn te kan rawn tarlang chhawng dawn a. Ani hi journalist rintlak tak niin Mizorama kan news langsar tak takah te correspondent a ni bawk a ni. A tarlan danin Lalruatkimi Tetei kum 26 Pu Chhuansanga, Thenzawl Field veng chu Thawhlehni tlai lam dar nga atanga dar ruk vel khan a awmna New Delhi-ah a boral a, a ruang Thenzawla rawn thlenpui hun tur hi sawi mai theih a la ni rih lo. Thudawn danin, Lalruatkimi hi hun eng emaw chen atang khan India ram khawpui ber Delhi-ah hian call centre-ah thawkin a thiante Mizo leh North East lam mite nen inluah intrawmin an awm a, Tun hnai khan a inluahpuite chu hmun dangah an insawn a, Lalruatkimi pawisa an bat ai chu an bungrua hi a inluahpuite hian an hnutchhiah a. Tun Pathian ni kal ta tlai dar hnih vel khan a inluahpuite hian Lalruatkimi hi phone-in an bungrua lak an tum thu an hrilh a. Ani hian an pawisa ba an pek loh chuan rem a tih loh thu te pawh sawiin a thiante hian phone atang hian vavin Kan khawih hrep dawn che, damdawiin ah i awm a ngai ang ti te in an va va. Hemi chungchang hi a pa pawh phone in a rawn hrilh a, a pa chuan, Chutianga intihbuai tur a ni lo, bungrua te chu lo pe mai rawh, intihbuai a tha lo e ti te pawhin a hrilh a. A hnu, nimin thawh leh ni chawhnu lam dar hnih leh minute ruk vel khan Tetei hian a pa hi WhatsApp message leh phone call in, Pa, pa, ka room ah min rawn luh chilh tiin a hrilh leh bawk a ni. A tira thu an dawn dan chuan bathroom-ah in awkhlum anga sawi a ni a. A thiante hian a inluah chhuatah hian mut tirin a hnar atanga thisen chhuak te chu la puahin an hnawh niin sawi a ni a. Delhi Police te leh Mizo Welfare te hriattir niin Delhi Police te hian a hmuna thil awm dan an enfiah hian Thil rinhlelh awm awm thei nia ngaiin a inluah neitute leh a thiante hi an hreng nghal a, thu zawhfiahnaah a thiante hian an inhnial a, an insual thu police hnenah hian an sawi ni tein thu dawn a ni bawk. Lalruatkim hi a chhungte nen an inbe pawp deuh reng a, Thawhlehni pawh hian harsatna a tawh mek chanchin hi a pa pawh a rawn hrilh a ni. Hetiang hi thil thlen dan nia a lan avangin, Delhi lama a chhungte awm nen inrawnin Police-ah FIR thehluh chungchang ngaihtuah a ni a. Nimin khan a pa Pu Chhuansanga hian Delhi-a awmte chu a aiawh tura tihna lehkha pawimawh Thenzawl Police te puihna in thawn fel a ni a. FIR chungchangah hian vantawng zawhna chhangin Pu Chhuansanga chuan postmortem result te han chhuak se, Chumi report a zir chuan FIR hi thehluh emaw thehluh lo emaw kalpui dan tur a hriat chauh tur thu a sawi. A ruang hi nimin chawhnu dar hnih vel khan Safdarjung Hospital, Delhi-ah postmortem tura nawr luh niin thu dawn a ni a. He thu buatsawi lai hian a ruang Mizoram lama rawn phurh dan tur buaipui mek a ni a. Delhi Mizo Welfare leh an chhungte chuan nimin lam khan a theih chen chen ti fel a, vawiin lama thlawhna a awm chuan rawn thawn hman tumin hma an la mek a. Hetih lai hian a thih danah enfel ngai a la awm avang hian thu chiang hriat mai theih a la ni lo va. Engtik hunah chiah nge ruang Delhi atanga rawn chhuahpui a nih theih ang tih hi he chanchin buatsaih lai thleng hian hriat theih a la ni rih lo a ni. Thil chiang zawk hi Delhi Police ten an chhui mek a ni. Aw, inkhua Thenzawl field veng nula Delhi-a thi chungchangah khanin han biak lawk che kawm lawk che ka duh a rem ang em? Aw, rem mai a niang chu. Aw, a lawmawm e. Ani chuanin khawngaihin thil thlen dan chanchin i hriat ang ang min han sawisak la, a hming kum zat leh a veng vel te nen. Aw, amah hi Lalruatkimi Tete i kum 26, Pu Chhuansanga Thenzawl Field veng a awm a nia kan han hriat danah hian thawh leh ni nimin tlai dar nga vel khan helaiah a chhungte an rawn phone a, tunge phone tu chiah kha kan inzawt lem lo va. Tah chuan Tete-i a inawk hlum e tih kha an rawn hrilh a. Tichuan thil awm dan leh thil thlen dan te ni a sawi a kha kan han ngaihven chho ta a. Tah chuan Tete-i Lalruatkimi hi a thiante nen Delhi-ah call centre a thawk. an ni a. An sawi dan khan a thiante hi Mizo leh North East lam Khasi te pawh an ni maithei a ni. In luah inṭawmin an khawsa ṭhin a, chu chu ka thudawn dan ve tlangpui a kha kan sawi puat puat ang a maw? Tun hnai khan a in luahpui te nen hian enge a in luahpui te khan hmun dangah an insawn ni awm tak a nia. Tah khan an bungrua te pawh Tete-i pawisa hi a eng emaw zat an bat sak a, khami aiah khan bungrua te kha an dah niin sawi a nia. Tichuan kha kha a pa Pu Chhuansanga hian tun Pathian ni kal ta tlai dar hnih bawr vel khan a fanu hian min rawn khawl a, a tia. Tah chuan a inluahpui thin te khan phone in a bungrua kha lak an tum thu an hrilh a. Tah chuan ani khan an thiante bulah khan a pawisa te an bat avang khan a rem tih loh thu te lo sawi ve deuh nge ni ka chiang chiah lo a, a thiante hian phone atang khan an rawn vau ni awm tak a nia, an khawih hrep dawn che a damdawiin ah i awm a ngai ang tih tawngkam te pawh an hmang niin sawi a ni a. Tah chuan a pa khan a e, engpawh ni sela khatiang anga thiante nena intih tur a ni ngai lo ve. Bungrua te chu Pathian zarah kan dam anga kan lei leh mai dawn alawm, lo pe rawh, lo pe rawh te pawh a ti a. Chuan Chu chu Pathian ni kal ta kha a ni. Nimin thaw leh ni chawhnu dar hnih leh minute ruk khan a pa Khatete hian a rawn WhatsApp message khan hei an rawn kal a tih kha a rawn hrilh a. Chumi hnuah phone call khan Pa ka room ah min rawn luh chilh a nia tih te pawh khan a rawn hrilh a ni. A pa Pu Chhuansanga hi helai kan veng Field Veng Presbyterian Kohhran camping na lamah a duty tul buaiin a lo awm ve mek lai a nia. Camping a lut buaipui ngai te an buaipui lai ni vang khan Rei an inbe lo a, signal te lo tha vak lo nen ani pawh khan a khatiang ang a nih te chuan bungraw chungchangah buaina tur a awm hleinem a, nangmah pawh kha eng nge ni chutianga thiante nena intihthiam loh a tha ngai lo ve tiin ngaihthat lohna pawh nei hran lutuk lo khan a lo thlah a ni awm tak a ni a, bungrua te pawh lo pe rawh lo pe rawh mai mai a an inti a nih hmel a. Tichuan chumi hnu dar nga bawr velah khan hei Tete-i a inawk hlum. tih kha helai Thenzawl ah chuan an lo hre ta a, chu chu an hriat dan a kha a ni a. Hetia thu han thang velah hi chuan a in awh hlumna nia an sawi ang te pawh kha ah te pawh khan in awh hlumna theihna a awm lo ang a tih te sawi a awm a thu hi a leng kual nasa khawp mai a social media lamah chuan khumah a intal hlum aniang tih te pawh kha tunah khan sawi a awm leh deuh niin an sawi a. Chiang kuanga hi hriat a la har khawp mai a Delhi daih a ni bawk si a thil thlenna hmun hi. A engamah hi thu chiang tak a awm lo a, thu puar pawleng a lo tam thin bawk nen. Chulaiah chuan nia social media lamah a thiante nen a thianten an sawi sa hlum tih ang deuh te pawhin a thang ni awm tak a ni a. A laiah kha engmah sawi theih helam atang chuan an la nei lo a, a pa te pawhin tin keini pawn thu chiang kha kan la hre lo va, tun ah khan nia postmortem turin an nawr lut deuh che tih a ni a. Helaiah a chhungte pawhin FIR thehluh chungchang kha Delhi Mizo Welfare lam te leh tin Delhi ah an chhungte Delhi Pastor khu an chhung hnai vai tak a ni a. Chumi te nena inrawn tlang chuan ruahmanna postmortem result a zir khan FIR te pawh thehluh a thehluh loh khan thutlukna an siam dawn niin a pa hi chuan min hrilh a. Tin, an sawi leh zel danah chuan khatia a boral khan Delhi Police te leh Mizo Welfare lam hruaitute pawh an han thleng phei a. Tah chuan Delhi Police te khan thil awm dan a hmuna an han enfiah khan mahni intihlum Ni thei chiah a rin lohna a awm nge a boral danah khan rinhlelh awm awm thei ni a ngai khan helam atanga kan thu hriat dan chuan a inluah neitute leh a thiante pawh kha tun thlengin an la hreng rih thu zawh fih atan tih te kha kan hriat dan a ni a, tun dinhmunah rih chuan sawi tawh angin a hmunah A hla tham a, tin kan awm chilh reng hman bik lo a, keini pawh helai chhiat tawhna hmunah chu chu kan han hriat dan a ni a, khami hma khan an insual ni te pawhin sawi te pawh a awm bawk a, chutiang ang chuan thu chiang fak thu han benghlin tur laia kha Chiang tak a kha keini lam a Thenzawl lam atang hian sawi thei a kha kan nei chiah lo a ni. Tichuan a tum dan ang a nih kha chuan hei tunah an postmortem dawn a, nichina a pa nena kan inbiak a an sawi danah kha chuan a thil tihfel theih ang te a awm a nih chuan a awm a vawiin nia tihfel thei nih chuan naktuk Delhi atanga Lengpui direct flight a awm nge ni kha laiah te pawh khan rawn inphurh phei hman rawn inphurh chhoh hman an tum ni awm tak a ni a. Chuan postmortem result a zir pawh khan FIR theh lut tur hian ruahmanna a tul a nih chuan FIR thehluh a kha an siam fel tawh a, helaiah Thenzawl Police te pawhin a pa Pu Chhuansanga hi khu lama FIR a aiawh a thehluh turah khan lehkha pawimawh tul tih ngai te pawh a awm a nih hmel a, chung te pawh chu kan Thenzawl Police te pawhin an buaipui fel pui tawh a. Chulai chin chu kan hriat dan leh tun dinhmuna kan sawi mai theih chu a ni awm e a, eng emaw nangmah zawkin chulai chu han tih duh te i nei em? A nei em em lo a, report fel fai khawpin ka hria. Tichuanin enge han sawi bel duh ang chi te i nei lem nangmah zawkin inbuaina vanduaina thihna in tawh chungchangah hian. Ni e, tunah hian thu hi a la sai sa riau mai a. Eng eng emaw a thiante kut tuar anga boral anga han sawi rik te kha a awm a. Chutih lai chuan keini lamah hi chuan thu chiang engmah kha hriat a la nih loh avangin hetiang anga thu chiang lo han theh darh kawngah te pawh hian fimkhur deuh a tha ang a tih ngaihdan te kan nei mai mai a. Kei tak pawhin hei nia min rawn bia a, ka lo report sual palh te pawh awm thei a ni a. A ral atangin leh helaia kan thu hriat source an mahni kan han biak te kan han phuah khawm ve nawk nawk a nia tih sual palh a awm pawn a lo ngaithla te pawn min lo hriat thiam a kha kan ngen duh a ni e. Aw, a lawmawm lutuk e. Hei hun chep tak karah inkawmna hun tha tak mai min siam sak a, i chungah ka lawm lutuk aw Pu Tluang. E, awle awle. Aw, a lawmawm lutuk mai ang aw. Aw, awle lawmawm lutuk e.